en do na chung chang a hianin tran pati lang mo en do na kan ti hi adu om lo khopa mihring tan chuan nima sengin pathianin arua da ni miau si ati mai tur ania a chan chama hi sipai telal pa ti apo tam thria a sem chepakot ten pakhata chuanin exodus a po khanin ama hi en do na kai shoi tul en do na lalpani Hashem ish milchama tiania chuan dan sipai telal pa ti ani chuanin sipai pa nei ngei tur ania en do na le buana om lawa chuan sipai han nei ringot po chu a tru nam dan nge ka hrelawa guard of honor petur ani chuanin thu hran ani angani ma sengin sipai kan ti hunah hianin sipai om zia chu a chan bera chu defense tur ania ti chuanin Myanmar te attack thei tur kha ani mai ma security lam kha ani mai a an mo khon na bi ka kha security le law and order maintenance kan ron anga ti hian soilangin indo na concept kan ti don nge a hianin soi tu tam ang renga te la khanin tema yang Christian te jinga lo sei lian be tho kan ya wang khanin wanin do na an ti kha in lo sianga ya kon ka lo se na ngai nom hi ka ti ve wa te la ya chane cho anin dawa pathian lam po khanin tema yang satana helpol awan angela suai sualte nen khanin pathian lama tang wan angel te khanin do na sa ni oma ti chuanin atop na chuanin pathian lam te khanin ral ne na an ron ne ya ti chuanin satana bokan ron tlo thla ni oma to teng cho nang ni ang Christian rama omin nia ka soi lutuk po ngai lo wangai in hrezo ka nga nima sengan hen zo mai tu ra chuanin kha tiang kha eng ti hun la ya om to nge khovel siam ma nge siam zo nge en tin nge zer tir na indon Genesis ma nge Genesis zo nge ane lo chuanin Genesis zo a nima sengin khovel siam ma nge siam zo nge siam zo ni chuan eng ti khuna khan nge engen ngai dan eng tin nge zer tir na indon Hercules ka cho Egypt no Greek mythology enge Zeus god of thunder papa ani maya ateng kha kan chu don chuanin tiang mythology hi in an na deuh an nei deuh tlang puya man lai mythology no na Hinduism ni sengin Greek lam ni sengin Rome lam ni sengin ti chuanin lak sual chuan Bible a pawh hian ti mai ang tlawbala lama pawh hianin lak sual tur hi a awma ti chuan pathian te in do kan ti dawn nia sada pathian te in do ti am ja pathian kha Z capital letter a awmanga Z small letter a awm le anga Z small letter kha tam tawk ani awmanga ti chuanin an in dowa Christian ngai dana chuan ka hriat sual lo chuanin ni Z small letter ho khanin vanang ho kan ti dawn nge te pawh khanin an leader chu Lucifer kan ti dawn nge Satan kan ti dawn nge khanin pathian authority pawh chaw ngam ni awma ti chuan Greek mythology apan pathian le pathian ten in do na sa Hinduism a pawh ani thawanga an in do na sa ti chuanin Hindu theology a hian avatar an ti ho hi in lo hrial nge ka hrilowa pathian te kha mihringa ron chuk yani pathian te kha mihringa ron chuk hunah hianin mihring limitation an nei ve a ti chuan thi pawh an thi thei reng bawk an taksa kha tiang din hmuna nawm hunah khan avatar te an ti ve a so Christianity lama pawh kan en thlir dan chuan Isu ang deuh kha Isu pawh kha pathian fapa ania pathian le apa fapa le thlarau thianglin zu pakhat ania nima seng mihring a ron chuk le kan cross an keng be tu na ti em be tho ni tuite pawh hal theia mihring limitation kha an nei ani ti chuan vai ho zingah hianin Krishna kan ti pawh hi an pathian an soi ania ti chuanin
ram fe tu pakhatin sai ma sakhi ma tia a hresu ala tharin kapa kap hlum ani kama ti chuanin an pathian lar em ram an ti pawh hi okay mihring ani laiah chuanin ti mai ang ano chawng kan ti dawn nge politics in fiam awangin ama kha South India lama kum som pali lai alal rama tanga no bo ni kama ti amje zu mihring limitation kan ya khat mi khanin mihring ne rau chung si in miraculous power chu an ne ya chu wang chuanin religious figure emo ani lo chuanin pathian angan ngai belemo ang ho hianin atlang pu ya chuan ni miraculous power kan ti do nge thil mak tho te de chu an nei hlom veka deuh hlom ana isu po khana nei nga Hanumana poena nei nga Ram poena nei nga Krishna poena nei nga ti chuanin pathian kan ngai lem lo dai jama chuanin zol nei ro pui bera kan ai po kha Moses po khana nei ve thaw Eliza te point thil mak ti theina chuan nei a ni ma sang zudai jama chuanin engtiangin thil mak ti in englo ma sangin mihring a kan da a siam tu le thil siam a kha kan thliar hranga a siam tu kha a hranga nia thil siam a kha siam tu ni thei lo ni ma kha teng de kha ni ma se thil siam a kha pathian fa te kha ni a siam tu ni nanun phong kan ti dang in an na chu kan nei a elokut divinity kan ti dang nge divineness kan ti dang nge kha chu ni kan a oma ni ma sengin a creation a kha a creator ani thei zen lo ani ti kha ani a cho sa khodang te hian in meron pom pui kher sengin ti thillung hi zadai jema hianin an tum vak lewa te mayang sa khodang chu sa khodang da turania ni ma seng zadai zen zir kan ne bang kan zadai jema kan standpoint ka kan tar lang ani maya achan chu zadai jem thlir dana chuan jan tel ho zong hi non jews kan ti zong hi zadai jema in lum let tur hi hi zadate mi son po ni lowa an ti tur po ni lowa nie atop na lama chuan by force mang lovin mani khoshian na shau mangin Israel pathian kan ti don nge ane lo chuanin le ban siam tu pathian pakhat ama hian en kim chunga ro rel ani ti kha zakaren asoyam khanin zal nei zakarian asoyam khanin chuminia chuanin ama chu pakhat aming pakhat ani zia chan ram hre to anga ti kha chu aram thleng nge yang ma sengin khami hun kha aron thlenna tura jan aron te nge turen aron te puitling turen me sia te poron chuk ngai anga ama tran pui turin zol nei riza po kha aron chuk le ngai anga ami hun ma chuanin khovel pum pui zong kha ami hian na consciousness level movement ti tura chuanin kan ni na hianin ala zo non lawa lal solomon khana lo tum deuh hreta ema sengama po khana te khen nan ha a main goal chuania chuanin no pui sang khata nei na chan po kha we are as a one big family let us work together tiang deuh kha khania tum bera chu diplomatic siama universal level ama kha ni fing ber pon ni reng boko tharau lama afin na mang khanin universal level a khanin tu na ka sai me ka chu van enkim le van siam tu pathian Israel te pathian hi idang nena lem te shilfia no dai jim khara convince tur nelovin moral ufin mishing pathian tri chunga nun phung nun dam tu te kha ako muwa chu te fina po langanga azir te na pe khaw chu pe sia cha po khana langanga experience ane dante thil athaluk na te ka chuta hei ni angem ka tia ma sengin atop na bera chuan ni pathian thuwa hian ni ber mai tia ni ma seng tin nge judai je ba hian ni convince tum lem lo ka ti chu te khan na karon pe anga lal ming thang deuh mai hausa deuh mai lal seva kan ti kha seva in ti nge ka shalawa khanu po khana ron thla anin ti tia chuanin diplomatic deuh khanin thana ni ma seng by force in nemo ani lo chuanin enge crusade zongin
force nei deuh khanin ka pathian ani hei in pom tur ani ti khanin a phut lem pawh a lang lo a pakhat no khanin a fin na ka te kha a mu chianga a hre chianga a ho sat dan te kha a hre chianga ti chuanin a in surrender mai ni chia lo te pawh nang pawh mi pui te pawh hetiang pathian nuai a in awm hi chu tiin amal som zawk ani amo ni ma sang se bai kha Judaism in konvat ani ti pawh kha lang chuang lo wa ti chuan Solomon a pawh kha in konvat lo wa a vui alung ana alung a te fuen te lo ti te pawh hom chuang lo wa kha kha ka hriat dar ania a Bible ka hriat dar ani maya so bang chuanin ka ngai dan mi ron zo don chuanin seder in do na tam tak hi sa kho mi nga in do na pathian mi nga in do na ani ya mana kan so yang han Islam terrorist po hi Muslim terrorist au poi pathian mingin ania galan do man la ya Christian hun la ya po khanin Protestant anron din chua tir vela khan friends lama vel po khanin Protestant le Catholic te po kha in do tak zetin an lo in do thin ani ka pathian hming ve ve isu be ve ve te po khan lo in do na sa ni ma ke ni modern asa hi chuanin khateng kha jo awm lem lo ani ma asengin an lo in do hun fa alo awani ti kha share tur ania chopa chopa pathian hming ani thawani chuanin na Judaism lama poyan Bible kan thlir don chuanin pathian hmingin kanan mi te kha no chua bek tur aram lua tur kha ne en do na ne engwal nge kan de jan se pai telal pa Hashem hu ish milkama ti jan Bible changa ki milkama ani asiti ral te hi ke man ka tom chua tirani atia pathian chuan cho cho mana kan soi ta enge a chan niang le kan ti chuanin a chia lang chunga pawh hian a chia a thil che ma thil turu le ra thlak em kan ti chunga pawh hian ama hianin ro a rel ani misual kan ti chunga pawh hian ro a rel ani ti kha hriat na tur ani maya a chan chu kho eng chau lalpa ne lo kho thim lalpa pawh ni bawk ani a thalam chau lalpa pathian ni lowen a chelam tan pawh khan lalpa pathian ani ma ka khani idea kha a nget na tur ani maya en kim siam tu ani ang khan en kim chunga alal berani ti na kha aron chu na tur pa ne nge nge nga ti chuanin Genesis nan chia chuanin khothim kha masa zo ka ti chuan eng aron lu ta eng aron om tira ere ti chuanin ran sa te ran nong kan siam masa kanya no bera machine aron ni tran chawni nam dang te po kha siam veka ti chuanin Exodus a khanin Israel nam kha ai gupta khanin nam puitling an ron ni tran chawni population zonga poma anong ber an enge eng wange ni ne ka fatira ti sia enga tenge Israel fa te jon nam anong ber zinga aron piang tau so yang chuanin ka bali so hianin tian an soya okay thei kor he a thei tak tak ain masa zo tiang le so an ta lan do chu a thim hi a eng ron om ma hianin a thim hian a ma hruai ni a thim zo hi thim ron om zo hian eng a ron om ni a chia ron om phatanga a chia tangin a tha a ron chol chuak chu chu ni vai hi re vai bo garanti thil fian a chu yam de chu Genesis a han ti chuan tlai oma ti chuan zing oma ni khatania lai chau khan ni khata tling lawa chhun chau khan ni khata tling lawa a chia chau khan a poi fam kim lawa a tha chau a po khan fam kim chau mo chau la jang a chet chunga po pathian en ro rel ani ti a improve theina turin tarlan na turin ral te po he siama en do pui te po he siama in do na atang ha a ro pui na hi tarlan ani chu chu ni kan ma ba tur chu nakina Christian ho terminology ka man chuan Armageddon in do pui kan ti na kan ti emo Jewish terminology ka man don chuan in gok lama gok in do pui kan ti emo Khovel mi te terminology ka man chuan Third World War kan ti emo na mel lovin na sataken in do na rana nga ti chuan in a final result to lalpa pathian ro pui na aron lang chau don ni pakhatin husit em a aron fuak thep ma lo cha achak zia lo ti thei je la shelo me thei tiang do ni chu
đó làm ball vóc mấy cái đó soi sát chép mấy cái đó khác với trăng trăng là bay thì mấy chi này là tru bắt chắc em mấy cái này rồi lo đi thì cái anh nãy nghe sẽ thiam trăng tao chỗ này khá tiếng đâu khá này chỗ anh hậu đâu anh sai đâu chỗ ok abol ka tram na khan banin do na kan ti ko bel siam ma nge siam do nge te khan a khoi ti lai mun a chanin hun a chanin mun dia khan siam pol un ma seng do in do pol un ma seng in chu chu ke ni tan khanin ara leven lutuk lo wati om je chu chu ti em a big deal lutukin ilashi lo Bible kan chia chuan ni a chia le thra hi in do lalpa pathian po hian hi tran puina mamo angin a in soi chang po omni a chan chu sa sa ma khanin tenu os le lo hi pathian chu sha tha per uti te po kha a ma kan pathian po chak zo lo nge kan tran puina te mamo mai mai to nge han ti mai tu ra te hianin question ti do tan chuan in Bible chang te po hi om thawani ti ka hria tu ama engkim chunga lalpa pathian achak ber thunei ber ani jananga dinge afate amishing te tranpui an mamo ta cha chan na hode un karon so yang in ngai to hle anga yang ani ma se hode un karon so yang ti am le to lalpa pathian in engkim anei ve ka engkim pe thei ve ka ado do mal som the yang dinge kan trong tra hi anga kher kher kan ngen hi anga kher kher a pe thei rang ala kan pe ka wan cha thei lo lai ron thei mai mo eng ti nang so wang chuanin mihring lam te atang hianin a phut a awm ani mihring ten kan ngen lowa kan dil lowa mi rawn pek lowa wang han mi rawn pet hei lo tin ani lowa ha mi rawn peru mi rawn tran pui ro ti anga tong trai huna a rawn soi huna po han tha ka nei lo kan nei lowa nang ni om lo chuan kan nei thei don lo ti na pok ani chuang lowa so wang chuanin te na ka soi chu ka soi a fia tong anga la nga ni ma sang dai jes de ba nga ya ne mo dai jes de ba nga ya nga ni ma segin chu chu ka pot fan la ba nga an san chu ka tot pe ka in do na chung jang hlem te han soi mai mai ka nia ti sen do na tun la ya oi te lai lai ra mai do na big in Israel Hamas te mo Hezbollah te mo ka shelo Iran le ang lo America te in chou de utak ti mo Ukraine Russia kan ti ta a leer la mania do na ka chul zo ka to khatin ha khobel mi hring te kan in do ma po khanin mi tam tak hianin an sia dana chuan me siam cho pathian be zong zong po hianin an sia dana pathian te amo pathian te in kar po khanin dowa pathian te le ram huai te po in dowa pathian le satana po in dowa in mil lawa che ti khati ani lo tal chuan satana khanin pathian lal na kha pom du lovin hel na siama wanang el tam taka shwai suara tiam de jo khobel me sheng de kan in do tak tak ma po hian in do na concept hi lo om dai to kan te la ya khan in ruan noi kan in fiam do hon han ro sur sur kan ti sen ni ron sa de jon ni le ruan in do ve te kan ti mai mai na ni pa in lo ti sin karen ra noi in fiam vel te hin wam kan lo ti Mierda, sale hacer guay cante. Lo sur cante signa. Zanen en bita ni poran salu apo sur zanen ni le ruain do te cante mai mai. Ti hian karon sai fi atamanga. Mishing te hian in til omzi ai an chut na sa thwa kan mang na sa ni. Tona hian til an clear tuile mei hi ein mil thei mi lawa. Tuya chak zok chuanin mei kha ti metanga. Mei chak zok chuan tui kha tui huin aro mai dona tui kha bo mai dona a kang lal mai dona ti lo chu wang chuanin tui pathian mei pathian a om tur ani tianga ya nia chu wang chuanin tui le mei anin mil thelo ang hianin mei pathian le tui pathian chu ai mil thelo pakhatina control thelo tui pathian a om tur ania mei pathian a om tur ani ti kha logic mang hianin tui lam mamo tan khanin ane lo chan tui lian fo mai thin an rama te khami tui pathian tron tlon na tora khan pathian tui pathian khanin tui alen tir lo na toren tlon na to khan tui pathian kha sanga bia ngai te alo ni anga endo na tora te po me lam mamo emo emo ka shelo besa da khami na tora khanin
chan này á mấy mà mỏ khá đến mấy bát thiên khan plan lệ mấy đó na anh bể lệ mấy đó các tiếng đều là khanin chiao mà chào mà chia cha chú bắt khăn nói ông thế lo chia lệ cha hi anh biết thế lo vâng chú vâng chuan chia làm giống nó sẽ ta nó cộtกันđó mà cha làm giống nó bát thiên cột nóiกันđó vâng sẽ đó thì chuan chú vâng chuan nên sẽ ta nó là bát thiên khá anh biết thế lo vâng thì anh nhá chú trong ngày đàn tầm tắc này thì anh nhá chú sau đây vẫn còn chú đàn chú anh tiếng nghe ni ring te hianin siam cho pathian tam tak an lo biak hrin hi ti azung khatlem te ka khoi zewa e thua ka pom har sa em mai chu concept in anglo thil om zia kal phung in anglo pakhatin full control ani chuan engtin ngan in bil lo thai pathian chu remna pathian ani chuanin ramna lalpa ni chuan engtin nge melma ral indo pui heti zo za hi om ral ramna lalpa chuanin mel ka ti ang lo hi a control zo na nge mihring the control zo lo in kan in do ni lo mo ti te po kha ngai dan kha a om the to na ka soi zong zong chu soi buai lovin a point ka ron khang tu manga controversial thil in mel lo pani in mel thei mia lawa kan ngai chunga hian lalpa pathian hianin a pani ni hianin a control ve ve ni ama thun hoya da ni khami thil pani in mil lo em po kha ama ena siamani ama tan chona in mil bekani mishing tan chon satan hi atorua poi le a dodajim thlir dana satan hi chu chhap takani tiam ja chu lalpa pathian thlir dana to ne rok ni a khan thil siam no kha ena thati em a thati mai ni lovin very good at ya kha kha midras lama chuan satan a siam hi ni a chan chu satan hi lo lo ta sengin mihring te hian thlarau exam kan nei thei dawn lawa mihring te hian in lawman thlarau lawman chatuan lawman ni kan dong thei dawn lawa ni chu wang chan van chung lama tanga thlir dawn chuan satan a lo pal lo tur e lo mihring lama tang chuan in satan a khan mi ron thlem zo chuan in kan tuan khe ka nga wa mei di la po shrem hmuna po chatuan shan na po kan dong thei na chu chu a hlau mani ni ma sengin pakhat lama chuan in a hlo ting thling ho tan khanin atangkai le em ani a chan chu satan a khan mi ron thlem anga mi ron thlem zo lo vai chuanin satan an thlem na ka do zo awang khanin lo man kha ka don thei pa ni chu ban chu mi point a chuanin a thale zelan mi satan a khami zong khan pathian hian thil hi a thlir ani chu wang chuan a che em a kan ngai in do na te po hi misual te filter na tur ania on misual te an tam lu tuk lo na tur pathian in a balance na turin in do pui ron umona misual tam tak an thianga chuanin khovel mihring population azia ron om don ni pathian deuh mai pa nia pathian thlir dan zawng a chuan ni tun lai current news a in do na atang hianin kan nung tol deuh chuanin bible hun laia Israel fate Moshe hun laia po khanin in do na hirin akhata bible hin Abraham hun laia po khanin hostes in kidnap te po lota po kha an kidnapa atin hun la khan lota kha Israeli ki but ho khan ita sengin sadar a kidnap ho kha kana mi te khan ni le mai dona khama so kha timayang chuan khaten kha history hanan om lo ni lawa alo om reng ani chuanin Abraham mun la po ne Abraham hun ma po khanin endona kha alo om reng to a chuan in kidnap le hostess da ti hi thil thara ni le lawa in lo hrengai nge ka hrel lawa zo na pakhat ka ron siamang cheu tharau bo chan chhuah satanan tharau bo ama custody noya ada ho kha chan chhuah ngai ti concept in lo hrengai am salvation army hi enge om zia enge salvation army to chandam tu te pathian chandam tu te sipai kan ti don ane enge chandam tu zo kan de don tharau bo ho satana kut noya om ho kha zo chan chhuah to Cristiano yan hemi concept yan kalpui na sa
ram thim phang an ti hrin anga nakhan me ti piang thar tur an pian thar lo chuanin thla kha satan kut noya om anga ngai an tiang le cha kha tiang kha lo om ni ta sengin a Christianity Judaism om ma hian kha tiang kha om to em kan ti chuanin om te reng mai chan chu ko bala lama po hian an soya rao thiang nin nen in zol tok to a chuanin ni chot se lokin ni chot la pang ni chot an ti te po manga pathian track si he leilung khowela dar khami lor khom kha Israel te na ani khami tharau pathian tharau pathian track si dar nuai ho kha lor khom kha khami track si ka ti divine spark ho kha mihring tharau pawh ni thenga ti chuanin ran sa te chhunga tharau divine life force om divine spark te le lung chhunga le thing chhunga om te pawh kha kha tiang kha lor khom tu tiam le chu Christian concept ka man don chuanin kan ria thiam thei turin kha tiang kha khovel physical material object chhunga om le machine chhunga om ho kha pathian thulama man tangkaya kha tiang life force ho kha pathian tana mana pathian nena on kirle tiane cho cho tharau bo om kan ti huna tharau bo kan ti huna yanin machine tharau cho kha zoi lo wa divine spark dang no ha ka man chuanin ni machine tharau te po ran nong chunga po lu thei thawa apiang nan le thei thawa ka tang kha ain cho pol vekan cho bang chuanin a machine tharau cho wa khan kan soi lo wa general category kan pe a divine spark kan te ni chots elapim kan te ni en kan soi ya en ngai thla nga en se thiam em anga ne ma sengin en se thiam tat tat chu pe po khan en soi pa po en ka sia thiam thei lo kala sia pia lam te po ka soi deuh nuala lo ang chuanin soi vak chi nge po ka hre lo ni ma se ana ka soi ya chuanin chu kha teng ban in do na ang deuh kha ka wala lama han tlem te an clear le don tai langin leilung khovel siam ma po yan ni pathian in khovel masa te lo siama alo chere dai to Genesis in tron ma re nga po hianin chu bang jang khate hun lai atang to khanin lal pa pathian track si kha khovel mun tina universe chang a hian adar nuai khatiang lor khom tur kha khatiang lor khom tur khan khatiang lost spiritual divine spark kan ti don nge kha chan chuak turin ani Israel te hi pathianin asipaitan amana aron tir chuk hele lung khovela cho wanjan an lalpa pathiani sipai te lalpa ti omjia chu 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 physical machine gun le rifle kenga le jet fighter le tenga in do chau hen lo tharau in lo na yam zia chu tharau chan him na tana helte khan nanen thil bong ro chunga bo lung lei le thir te chunga po han alpa pathian track si lo ok khalo tang khalo om thenga khami lung kha ka man tangkai thiama pathian choi moi nan biakin sak nan te ka man chuanin khami tharau thiang hlim kan te dan nge kha thil thiang hlim ka man awang khanin ka zu chhuat ta asiam pa nena asiam tu nena kirle the cho chun rescue mission Israel ten rescue mission an ne cho wang chuanin thil kan ei don renga kan in don renga kan ei kham zo apiang po enga tinge pathian min kan lama baru khata kan ti fo trin atianga tharau thlai chunga sa chunga en kim chunga in sak dona po khanuka thabai te in inauguration a te po tin foundation eng lo na po in chunga dai ma ke kan ti te po eng lo na khanin pathian hing kimayang tun lai kan trong don chon halakha chonga brakha a om neuwa a chan om zia chu ka teng brakha ho khanin
le ani turanga ei le in ani turanga poi fanau nei ani turanga nun ani turanga in din kami din khateng ho dong dong kha ani turanga sa khoen miron ko modana kan man jong kan share lo lan khanin kan exona khanin le kan thin bungai to na pathian thua kan her dik to ma kha khanin divine spark living object le non living object chung om jong jong kha kan chuan chu chu ni salvation army dik tak om zia chu salvation army kan ti chuanin ani na dik taka chan sipai te lal pa pathian sipai te kha Israel te ania so bang cha ataka po kan changa mo sia hun lai po khanen population an la ka piangin kum som ni chunglam kum som thleng sipai ral kap thei tlat ti ngat kha ani an population chia dana po ti chuanin nam som pani anawa nam som pani khan flek sang sang an nei le flek kan ti te ba bible han lo om dai to nam flek lam flek kan ti te po thil thalani lo even na phun chuan ni lo em ja cho tharau lam sipai an nia wang khanin taka po hianin mo sia hun noi hun la ya po khanin sipai in en colin anin en kola an melet an basis reng reng po bible numbers ten sia chuanin a rule kha stricken military rule vekan hala kha kan ti te po military rule vekan tharau military rule ani so wang chuanin thlok na chuanin zentel te chu arama a civil population ho an nia tharau lama security pe eng ti khun la ya po moral ethical a pathian in sepayam man spiritual security atang global sia lo na tura sepayam han tang kai ho chu Israel te hi an ni thlok na tura chuanin Israel fa te khanin mo sia hun la khanin midrash na soidana chuanin tora kha lo dong lovin lo hnol ta sen khovel jong jong kha Genesis abul in tran ma ang khan a chele tura amani khame an lo poma kan thatiam lo ni ma sen kan zom mai da nei tho tho an lo tia fan tun thleng hen khovel a chiat lo phani dai je sar deu deu ka soya en sia thiam ka be se ya en sia thiam lo po en kan ti ti je langa thok le khata boi khata dai je spek tur po ni chong lo ba a sen en wen tan lo to shi la ta mang chao chao le